ole chibai le vek ule tun chuma chuan lal fanu huaisen tak chanchin kalo soido nani man la hian lal fing tak mai le anu pui fel tak te chuan jam ro pui taka chuan ro anjel duna an nu paro rel na hnuaya chuan an jam chu a hausa in aral muang hle ani laltinu pa chu anin mangain an hlim dun hle a ma se van duai thlak takin je tak anin nei hnu po chuan fa an la nei thei tlat lo mai ani chumi awang chuan laltinu pa chu an lungai thin hle a naute an nei theina turin doctor tele mithiam tin jeng te an ron thina ma se an hlotling thei chuang lovani ni khat chu jam hnuaya lalnu chu aleng kwal vela lui pakhathi awathlenga chu lui chunga lungkara chuan sakor ki nei lo tang chu awa muta ani lalnu chuan chu sakor chu chanpui adua lui chunga chuan lutin sakor bula chuan awakal hnaya akedel tu lungchu alak sun sakta ani lalnu in achan chu awang chuan sakor chu alom hle a alom thu choinan adu apiang dil turin lalnu chu ashilta ani lalnu chuan fanei adu thu sakor kinei hne na chuan asuya naute risel tak fing le huaisen em adil ta ani chumi hnu rei lote a chuan lalnu chuan fanu mel tha em mai ashing ta ani mi puite chuan an laltinu pa chu an lompui hle a lal fanu chu du sakna tin reng an hlan hlomani an lo o em chin fa an nei ve ta ka wang chuan lalnu le lalpa te chu an hlim hle a an naute chuan atilung oi dun hle ani an naute minga tan chuan selena i ti in an pho a lal fanu selenai chu a fingin a mel tha em mai bokani ma se lal fanu selenai chu adang lambi khle a nula dang ti ang lo takin in cheite e siam te chu atuina lam ani velawa sipai anga in cheite sipai ho training na huna tel te chu anwam ti zonga ni tlat mai ani chutiang chu ani awang chuan lal fanu selenai chu a huaisenin in be te chu athiam em mai ani ama zirti thin tu chu captain rojara ani a anjama sipai zong te ka shwai tu sipai ho tu ber ani nge ani ni tin mai anin muta ka chuan lal fanu selenai le captain rojara te chu an lo in mangai ta hle a an tuina ain anawang chuan anin kom ngein an hlim dun thin hle ani an lal ram chu jalmuang taka a umlai chuan van duaina alo thleng chuk maya lal chu nanna khir takin atlak buaka ataksa chu achak lo hle ani chutiang chu ani to na kalai chuan lal chuan chanchin lom om lo tak adung le ngal boka an chen omram pakhat chuan an lal ram chu be tumin anin puwa cha me ka an sipai thing khatte chu an ram chunga chuan an lu ju to nge ani ti thu captain rojara chuan lal hne na chuan a thlen ta ani captain rojara chuan lal hne na chuan lal ber kan sia danin a tho khatna tur chuan min ron be chan chep tu ani sipai indo thiam kan nei tlem si a he indo na a hian ne na kan chan a be se om lawani chu wangin ruam manna fing tak kan siam thuai angai ani ti in ashilta ani lal chu a hrisil na a that lo em awangin an hmel ma te be tur le asipai te kai chwai tur po in chakna anemi alawani chutiang chu an din hmun ani awang chuan an thin omram pakhat monaco lal hne na changa chanpuina dil chu an ti thei om chhun ni in alangta ani ama ero chu monaco ram thleng tur po chuan hmun hla om tak paltlang angai tlat mai ani lal chuan captain rojara hne na chuan ole ka shi thiame i soidana chang chuan monaco ram sipai te puina chu vadil mai idu ni ing ka shia ngai dan thatak ani e ma se julai mun thleng tur chuan hun rei tak thang angai don si a
kan tlai palang ti ka hlau hle ani chu ba ka tlang hlo om tak dragon omna mun kha kal tlang nge angai don si a chu wangin thutlup na chiam har ka ti hle mai ati a rojara chuan lal hne na chuan lalber nangma le he lal rampum pui ven him hi ka hna ani alum kanun na chan ngai don ma sila kan ram tan hian ka thei top ka chua zel don ani ti in asuita ani lal fanu selenai chuan an thu choi chu ngun takin alongai thla a monako ram thleng tur chuan tlang kang hlo om em le dragon che na mun chu kal tlang angai dona chulai mun chu a hlo om hle a mitam takin an nun na an lo chan to thin ani ama ero chu chung thil te chu shereng ma se lal fanu selenai chuan an lal ram chan him nan chuan thil hlo om tak tak an soi chu ma chon a in huam hle ani ti chuan selenai chuan apa hne na chuan kapa min mamo ani phot chuan chulai hmuna kal tur chuan ka in pe reng ani areng thuwa in vai hian in be dan ka thiam zia in shevek thawa ka in veng him theidon lu tukania tlang hlo om tak in soi chu keima akal tlang ka du ani mitam takang kal chuan thil a har sa in akhir zo kang ti in asoita ani lal chuan a fanu tu soi a sia chuan a hlau thong hle a selenai hne na chuan ka fanu tu na chuan puitling chu he in ve to nge mai ma se ati lai tak chuan selenai chuan kapa min ngai tu alu tu ka ni kha ka ti theidon lu tu ka lom naktuk jinga chuak turin tu na hian lo in buat sei lo ka du ani he thil hi nga khomwan chi ani to lavania rem ti sha mai ro kapa ti in lal hne na chuan a soi le ta ani lal chuan selenai hne na chuan ole iti tlat chi chuan mo phur na chu ka hla na che ima mo tur zong zong chu kan lo buat sai vek don nia atita ani lal chuan roger hne na chuan roger nangin kan sipai te hi ilau kai shuai thung don nia kan mel ma te laka kan inven dan tur le kan lo be le dan tur ruwa mana chatak isiam nge ka be sei tlatani ti in ashil ta ani roger chuan lal hne na chuan lal ber lal fanu hi ama chawakal tir chu acha in ka shelavani remi ti chuan keima nge in kalpui ka du ani atia athu soilai chu lal fanu chuan alo pot chata roger hne na chuan nilo chu thil thaber ani lovani kan kalbo chungin kan mel ma ten min ron be thut theya nang beri i om chi lo chuan engtin nge an lo be le theyang nang ma anga shwai tu cha hi kan nei si lawa i om lo chuan kanu le pa te po hi tu in nge lo veng him ta ang khongai takin heta hian lo om jok mai ro nang ma chau hi karin ngam le ka in nga na ini asin ti in ashil ta ani roger chuan selenai hne na chuan ole iti tlat si chuan iduang chuan ni mai ro che ma se kalal fanu film khur takin wachela in enkol thale bokang che ti in ashil ta ani ti chuan selenai chuan a om pho chu a ha a ngun nam siam tak apaya in dawna sakor chunga chuan a chuanga anu le pa te chu amang tha nu in jin kong hlom tak zo tur chuan akal chuak ta ani an lo suilok ange yin a jin kong chu a hau tak hle maya ram hnuai pik em nim hling nei munte ole tam tak om na lui te le ram sachi bai om tak tak te om na mun ram hnuai hlo om tak te chu akal thlang ani selenai chu nula huaisen tak ani awangin chung mun te chu apal tlang thei zela nakina chuan tlang kang om na mun dragon hlo om tak che na chu a thleng ta ani chulai hmuna akal mek lai chuan dragon chuan selenai chu aron beita a aka chang chuan mei alna setak a phu chuaka selenai chu dam chhuat tir atum mel lo hle ani lal fanu selenai chuan dragon mei al chu alo pum pel thei hlo zela
ma se dragon chuan a zui je lawangin selenai chuan ruam manna fing tak asiama chulti ashita a biruk ri mai chu aril ruk ta ani selenai ruam manna pakhat chu dragon zui ruk chu ani a atumna mun chu shiat masak atum ta ani ti chuan selenai chuan dragon chu azui ru a atumna mun chu ashi theita ani nimbuk phena chang chuan dragon chevel chu a thlir ta a hunrem chang chu a ngak taran mai ani reilo te a chuan dragon pu ka chang chuan ano te pakhat chu a local chuaka pangpar kara te chuan dragon no te chu ama in a infiama atlan kwal vela pheng phelep thlok a mu chuan mantumin a ta ani film khurna chang a sha lawa wangin dragon no te chu a tlu chuala a in so na ta ani chu a mu chuan selenai chuan ruam manna thata ka anei le ta a dragon pu ka alu the na turin anote mang chuan apui ril ru chu min atumani dragon no te che swalai kha alo mu awangin selenai chuan rem changa man atuma pangpar bor keng chungin dragon puk chu apanta ani dragon pu kongka chuan selenai chu adinga pona chang chuan dragon chu a auta ani selenai chuan dragon hena chuan in tha em in biak na nei turin helai hmuna hian kalokal ve top mai ani thil diklauti ka tummi alawania chanpui che u ka du mai chawani inaute ain hliam lai kha kalo mu a ka chanpui thei ka be se ani ati a puk chunga chang chuan dragon chuan alo changa siam shei keng chung khan minti nat itum lauti engtin nge karin theyang alo ti a selenai chuan ani mo ani chuan helai hmuna hian ka siam shei ken hi ka da nga le kalo lu thei to angem atile ta a atira chuan dragon chu ai ngai tu aboi hle a ma se selenai chuan siam shei akeng to lauti asian nu chuan pukpo na chuan akal chuak ve ta ani dragon chu selenai ma chuan adinga ataksa chu chiang takin alanga alian em mai ani selenai chuan muang chang in dragon chu avapan hnaya apang parken chu dragon no te chu ape a ahliam te chu atuam sakta ani selena in dua taka ahliam atuam saknu chuan dragon no te chu a har le ta hle a na nei lo ang ma hin azuangin a infiam le theita ani selenai thil ti chuan dragon ril ru chu a hne ta hle a selenai chunga chuan alom ta em mai ani chumi zana chuan selenai chuan dragon tenu fanhe na chuan a chanchin le anlal ramin har satna an do thu chu ashila dragon chuan a har satna chu a sha thiam puin a khonga hle ani ti selenai chuan a she thei ani dragon chuan selenai hne na chuan fiona I kania e huaisen na le ingil ne na hi ka dragon mi ta chang hian ka mu the ani monaco a chuan ka vashwai thei chi a ma se chu ka ti du lawani helai hmuna hian mitam tak an local to china ma se nang ma ang hian ril ru thatak an pu ve lawani dragon ti hlum theini an du wang chawin min ti hlum tumin an local china chungmi te chu olsam takin kalau ti hlum the ani ma se chu tiang chuan ka tingai lawa ishiat angin in tha na chuan in hmel mak na chau a thlen china kanau te te himna ati der thong thei ti ka sia ani engpo ni che nangni mishing te nen hian mel mani hi ka du lawa thlamuak takanun hi ka du ani chu wangin khongai takin kanun hi ti boy lo sha mang che ti in ashil ta ani selenai chuan dragon hena chuan ole ka shi thiame lal fanu kani angin iduang chuan ka tinge yang ti ka intiame ti in dragon hena chuan asoita ani dragon chuan selenai hena chuan tuna chang chuan nang hi ka thian ne masak ber le
ka thian tha ber ini to ang athi a ti chuan an pahnih chuan zan khuwa in an ti dun ta ani atuk zinga chuan selenai chuan monako kal turin dragon puk chu achu asan don ta a dragon fionai chuan selenai chu ati dinga magic hamrik apeta ani fionai chuan selenai hena chuan selena ikalna tura chuan har satna ilatok don ti ka sia ani hei hi magic hamri kani a ka thiani ni angin ka veng him don chi ani buaina ito vele he thil hi I ha manga har satna itok ti kalau she theidon ani eng huna pu eng lai pu in chanpui tur che in kalau kal zelang ti in ashilta ani ti chuan selenai chu akal chuak ta a monako ram chu him takin athleng ta ani monako athlen vele chuan anlal muturin akal ngala lal hna chuan anlal ramin be ato awangin asipai te puina dil turakal ani thu ashilta ani monako lal chuan selenai ngen na chu alo narba ka buaina an to chu rem changa mangin selenai telal ram lak chu alo tum dai mayani monako lal chuan selenai hna chuan inlal ramin buaina in to kamo engtin nge ka chanang che o kan pui lawang che o inlal ram kalak theina turin hun rem chang min ron siam ani hi mole imol hle mai ti in ti fu in ti mel tak chuan asoita ani monako lal thu soi asia chuan selenai chu athin rim hle a ma se ti thei anei ri si lawani monako lal chuan selenai chu amanta a in chung sang taka akhung betta ani lal fanu selenai ta na mun chu thir khau taka hung chu avek ani awangin tlan chuangai na a ummi alawani ti chuan monako lal chuan selenai telaram be tur chuan asipai te chu ako khom ta a indau tur chuan anin buat sai mup mayani chu chuan selenai chu ati thinrim zual sawa ama chanpui turin dragon chu ako theina turin magic hamri ka pe kha a hamta a reilote a chuan dragon chu alo thleng hala monako ram sipai te chuan dragon chu an hlau em awangin an tlan dar sung mayani a chen an tlan bowa chen khat chu bang phena an birua tlem te chuan dragon chu an lo beilet ve pokani ama ero chu an man ruwa ve mai te chuan dragon vun chete po chu atipil phalawani selenai ta na kongka chu dragon chuan ati chia a chan chuak ta ani ti chuan dragon chuan aka achangin me alna satak aphu chuaka monako sipai te chu abeita ani dragon thil ti theina chu sipai te chuan an ngam talawa reilote a chuan anin petavek mayani lal fanu selenai chuan monako lal swal tak chu tanina akhung ta a an lal ram chanpui turin monako sipai te chu a min theita bokani ti chuan an ram lama kir turin anin buat sai ta a lal fanu selenai chu fionai chunga chuan abuka an lal ram pan chuan an thlok ta ani an ram an vathlen chuan me khuna satakin an lal ram chu alo to mup maya muntin mai chu thilke chia in alo khat nuai mai bokani chu amu chuan fionai chu a hlau thong hle a aram chu a chan man lawang ti a hlau hle ani laltenu pa le rojarate chu mel ma sipai te chuan an lo hwal betlat maya sipai dang chong te chu an lo in hnuk dok vek to ani rojara chau chuan an laltenu pa chu akal san ve du lawani an mel ma sipai te chu not bo turin dragon fionai chuan aka chang chuan mei alna satak aphu chuaka lal fanu selenai le monako sipai te chuan an siam shei mangin sipai te chu an lo be ve boka atopa chuan an mel ma te chu an in hnuk doka an tlan cheta vek mayani an mel ma te chuan
lal fanu silenai fin zia le a huaisen zia an hriat hnu chuan an mani be tur chuan an lo kir le ngam to mia lawani ti chuan silenai le anu le pa te chu lalina chuan an kir le ta a an duat em an fanu nei chun chu an lal ram chan him tu alani ang thi laltinu pa chuan an lo ngai tu apha ngai mia lawani rojaran anu le pa te alo ven him saka wang le ama ngei po chu alo la dama wang chuan silenai chu alom em a rojara chu lom thu a shil mol mol mai ani an sipai dang te anin hnu kir vek hnu po a rojaran akal sen ve du lo wang khan rojara chunga chuan lal chu alom hle a hne na chuan rojar nang ang sipai rin om le huaisen ka nei che hi ka za om na ini a ichunga hian lom thu soi chen lo ka ba ani nupui ila nei lo ti ro kha ka fanu silenai hi idu zong ani em ati a rojara chuan lal hne na chuan lal ber I fanu hi ka hmangai tak zet ani ti in alo changa an thu soi chu a hria chuan silenai chu alo hlim hle a apa hne na chuan kapa keipo in rojara hi ka hmangai ani alo ti ve vat mai ani lal fanu silenai chuan jakon fionai kha ahum tlat to a tu man an ti buai to ngai lova an nu fa chuan thlamwang takin an om ve ta a ahma jong a in an nun po anuam to hle ani lal fanu huaisen tak silenai chanchin part 1 chu khati jong kha ani a nak tu zana apa chu in lo chang le che udon ya